Tunah hian helai in sak thar relief camp ah hianin chhungkua sawm chen theihna tura khawtlang leh ah sorkar tangkawp ina an sak ah hian bungrua chu thiar luh tan vel mek a ni a. Tunah hian Doctor ZR Thiamsanga'n tanpuina thil pek sumfai a hlan lai vel mek a ni. Tuna kan thlir mek kawngpui hi relief camp kawt kawngpui Relief camp huam chhunga kawngpui kan thlir mek. Tuna kan thlir mek hemi Assam tribe in sei tak hi hlim en veng chhunga chhungkaw sawmte chenna tur khawtlang ina an sak lai in a ni tih kha kan han puang zar a ni e. Thlirtute chibai vek ule ni 22 thlaruk 2024 kar tawp inrinni a ni a, tunah hian Aizawl veng pakhat chhim lam veng pakhat hlim en veng chhungah kan awm mek a ni. Tunah hian tun tumah hian hlim en veng chhung chhiatna lo thleng mai tur. Ina a tihbuai chhungkaw thenkhat te awm lailawkna tur an sakna hmun Relief Camp an tihna hmunah kan awm mek a ni. Tichuanin ka bulah hianin Hlimen Veng khawtlang hruaitu yma Vice President Nilai Pu Roa hnen atang hian report ngaihthlakna kan rawn nei dawn a ni. Tichuan kan thupuia kan luh hmain thil pakhat Voltas Malsawm House te chuanin anmahni dawr bungrua leisaktu zawng zawng te hnenah Mizoram pumpui free delivery an pe vek dawn tih leh JIT Management Chanmari te chuanin an sound system hrang hrang te leh musical instrument zawng zawng te chu Pawl hrang hrang leh kohhran hrang hrang te hnenah loan in a pung awm lovin englai pawhin an hralh chhuak, an pe chhuak thei reng a ni tih kha kan han puang zar a ni e. Tunah thupuiah kan han lut ang e. Hmasain Pu Ro Chibai le. Chibai le. In veng, Hlimen veng chhung bikah hianin social media te pawh kan lo hmuh fo tawh na chungin vawiin hianin Tulna van kan rawn tleh phei ve a nia, helaiah chhungkua eng emaw zat awmna tur in in sa mek a, hemi in sak chungchang hi a bul thut deuh hlek atangin mipui Zoram mipui ina kan hriat atana pawimawh tur ni i hriat ang ang te khawngaihin min han sawi sak dawn em niang hmasain. Awle, a lawmawm khawp mai hei Pu Vanlalpianga vawinia kan harsatna te hria a. Mi rawn ngai pawimawh hi kan lawm tak meuh meuh a, a hmasain lawmthu kan hrilh hmasa che a, duh che a. Tichuan hei Cyclone Rimal avanga kan chhiatna tawh ni 28 atanga kan chhiatna tawh la kal tluang zel khan vawiini thleng hian Local Council leh yma te join in committee te kan han nei thin a, vawiini thleng hian hnatlang kan la chawl lo a ni. Tiang khawp chuan kan veng thalai te A bikin section hrang hrang hi section paruk a inthen a, section paruk a inthen hi tihian hnatlang hi kan hnatlang hi kan inchhawk a, tiang chuan hnatlang hi la kal ngat ngat mai a ni ni 28 atang khan tichuan vawiin ni 22 kan han thleng chho a, tiang chuan hei vawiin ah chuan relief camp te kan han inbuatsaih chho leh tan a, a lawmawm hle mai a, chutih rual chuan nia ih ni 28 a. Harsatna chhungkaw 49 a kan sawi sual a, chhungkaw 68 maw kha kan han nia. Marawh chu khang zingah khan chhungte han belh tur nei lo, vuah leh vang hnai nei lo kha tam tak an awm a ni. Chung zingah chuan mi 49 hi awmna tur, chenna tur, inluah tur pawh hmu lo an awm a. Chu chu vawinia hian Kan han inbuatsaih mek a ni a, marawh chu hei kan han thlir anga feet 94, 92 a saih leh 12 a lian a nia. Tlai hian chhungkaw sawm vel chauh kan indah thei dawn a ni. Chhungkaw sawm thum pakua vel hi relief camp awmna tur pawh la nei lo an la ni hlawm a, chu chu chhungte bela a ngaih pawimawh. Ngaizuala te chu vawinia hian hei a then chu kan in seng lut tan a ni a, tiang chuan kan harsatna hi a thuah hnih khawp mai a ni tih kha kan sawi duh a ni. Awle, a ni chuan he in in sak a hi sei tak mai in sap chhungkua sawm. invawm luhna tur atana induan phawt niin kan hria a. Tichuanin hemi rawn luah lum tur chhungkua te an chhungkaw khat hi member engzat nge an ni tlangpui? Aw, an inang lo. A thenkhat hi chhungkaw sawm ah chhung member sawm te an nia a then chu member riat a then chu ah nupa rek te pawh an awm a ni khatiang kha kan in ang lo duah mai. Aw ah chung ho chu ngaw rawh chung ho chu a tlangpuiin eh eng hnathawk mi nge an eizawnna lampang te inhriatpui zawng em chung lam te chu sawi te sawi theih te awm em? Ni e a then hi chu driver te an nia a then chu kut hnathawk a eizawng ve satliah pangngai te kan ni hlawm a tiang chuan kan dinhmun hi a han thlir chuan a mang an thlak khawp mai a vawinia pawh hian inhlawh mumal thei pawn heng kan relief camp a awm bik phei chu eh inhlawhna mumal awm bawk si lo tun hma kan lo inhlawhna thin te vawinia chuan tiang dinhmunah kan din takah chuan engmah tih hleih theih a nih tak loh avang hian khawtlang pawh hi kan buai rap rap khawp mai a. Tin hei mi tlawm ngai te ah tanpuina te min rawn pe a tiang hian an ni ah hian kan sem darh ve zel a vawiin thleng hian hei ah nghei lo in kan la insiam ve thei tawk tawk a ni. Aw a nih chuanin ah nia ni 28 atang khan vawiin ni 22 thleng hian chawl lovin hnatlang in la nei chho tak tak a nia inrim dawn hle mai hemi kawngah hianin Kan an hriat duh chu tlangpui ni khatah hianin eh hnatlang te engzat nge thawk chhuak thin tlangpui cheu. Nangmahni veng chhung chauh in em ni hnatlang veng dang atanga rawn pui bawmtu che u te an awm em khalai vel te kha. Aw ni e, a tir lamah kha chuan hei Central yma ten Ruahmanna an siam a, branch hrang hrang te min rawn pui bawm a, khang ruang zawn nawlpui te kan han reh takah chuanin thenfai ngai mi inchhunga lei lut te han thenfai ngai tam tak te kan la nei a. Amaherawhchu chu hei kan veng hi thawhhona a tha kan council te leh yma te tichuan yma member thlengin khang ruang kan inhmuh piah lamah khanin Nitin hian mi 150 atanga zihnih te hi chu hnatlang kan chhuak ve a. Amaherawh chu hei relief camp hi kan sawi thui lawk anga ni 17 atang khan local local council leh yma ten joint meet joint meeting kan nei a. Chulai chuan relief camp sakna hmun tur hi hnatlang in nei hmasa phawt ilangin a tuk lamah chuan ruahmanna ni 18 atang khan ni 17 atang khan kan han nei tan ta bul kan han tan chho ta a ni a ni 18 na atang khan ka tihna tichuan vawiin ni 22 thleng hian kan hnatlang a hei kan thlen chin chu Tun dinhmunah chuan a thui ve viau tawh a ni. Aw. A nih chuanin he in sakna tur atan hian hei a hau tak dawn hle mai a, rangva in Assam tribe in chhungkaw sawm chhung aw chhungkaw sawm chenna tur in buatsaih a nia, a hau tak dawn hle niin kan hria a, heng sum leh pai thing engkim mai a chak zawng zawng hi engtin nge Innei theih dan a sakna hmanrua hi sawi te, sawi awm mi te a ni em? Hei Ni e, hei a lawmawm khawp mai a, kan sorkar lam pawn theih tawp a chhuah a, a la chhuah zel turah te pawh ngai ta ila. Tichuan vawinia hian hei sorkar lamah chuan thil han tih zung zung te a har a, vawinia chuan beisei te pawh kan nei a, amaherawh chu hei veng chhungah dawrkai tih te, thingzai zuar te an lo awm a, heng kan chenna nei tawh lo te hi kan khawngaih tawh si a, chuvang chuan hei leiba nen kan han bul tan a, tichuan vawinia hian heng kan insak te hi chu leiba vek an la ni a ni, sorkar pawn theihtawp min la chhuahpui turah kan ngai a, min la chhuahpui zel turah te pawh kan han ngai a ni tun dinhmunah chuan. Kan hriat chak leh chu leiba inti tak nain eng nge ni kan ti kher kher lutuk em chu kan hre chiah lo va, cheng Engzah man bawr vel nge niang het mi tuna in sen so zawng zawng hi tawh a na sawi teh a rem em? Ni e, tunah hian thingzai leh rangva zawng zawng te a chhuat tur te kan han in lak khawm a kan han in pin hian hlawhfa man te nen a vaiin cheng singriat sangli ang hi chu kan hmang tawh ah kan ngai a. En cheng aw nuai riat singli marawh chu hei hi dawrba leh thingzai bik chauh a nia hlawhfa kha chu eh. kan hruaitute hian an chhut tel leh tel loh ka la hre chiang chiah lo va. Chulai chu a nia amaherawh chu hei tha hi kan seng hnem tawh khawp mai a tha hi zahnih sawm hemi building bikah hian a ni tawh a ni. Aw, khatih laiah pawh khan hlawhfa leh nia hlawhfa chu thuhran hlawhfa ni lo tlawmngai i sawi ang khan hnatlang kha in awm reng bawk ta tiraw khalai khanin tichuanin a nih leh tunah tak hian he in Luah theih luah tur hian enge in la hma bak in la zawh loh eng lai ber hi nge la mu tan rih tunah hian in invawm lut tan tawh mek ni ten kan hria a marawh chu la luah theih chiah lo ni leh te pawh khan kan han hre deuh bawk si a khalai kha eng lai ber hian la peih loh a la nih lai. Hei current wiring te pawh hi kan la ti lo a tin hei kan hmuh ang hian kawngkhar te pawh hi kan la vuah lo a tukverh pawh hi pakhat mah vuah la awm lo va tiang chuan a tui dehna te pawh hi kan la peih fel chiah lo deuh a ni bathroom leh a inbualna bik leh inthiarna bik sa chu peih fel thawkhat ah kan inngai tawh a chu chu kawng tukverh leh kawngka pui vel leh light wiring vel kan la hma bak a ni deuh in a. A nih chuan ni e, chung electric te kha chu van ami, van ami kan tih rin mai tur kha la awm ta, tui ber zawk a hi engtin nge hmalak in tum PHE lam te hianin engtia han ro han rel in rorelna te hriat ava cham tui bik a kha. Ni e, tui a hi nimin khan kan local council hruaitu ten PHC lamah kan hotute ah te han han kal a lehkha nen an han um zui a tiang chuan an ni pawh hi an rawn che ve thuai turah kan ngai a tui lamah chuan ruah van tla te pawh hi theih chin chin chu kan indawng a barrel in chumi piah lamah chuan PHC te pawh hi nia hotuten ruahmanna an rawn siam zel turah ngai ila kan la nei zel turah ngai ang. Umm, a ri chuan zawhna a tawp lam te pawh lo ni dawn hnai tawh sela, thawp tawp thu chah duh te pawh i neih chuan lo inruahman lawk deuh la. Tichuan tuna kan awmna hmun hma tak hi keini chuanin hlim en tih tawp kha kan hriat dan kha a ni mai ta, hlim en tih loh deuhin hei koh dan veng koh dan te a lo awm helai kan awmna hmun hma tak hi. Umm, ni e, helai hi Kapdai Section Area, Hlimen Branch atanga branch section pakhat Kapdai section area a nia amaherawh chu hetlai hmun tak hi chu transport ram a nia tichuan transport department lamah te kan han dil a tian vawinia kan han insa thei a lawmawm khawp mai a eh helai hmunah hian eh kan tum dan kan ruahman dan chu sum chu nei lang chuan hemi building chhakah hian len khat a la awm ang a tichuan khumi len thlangah khuan hetiang chiah hi len hnih la awm tura Chhungkaw 44 leng thei tura kan inruahmanna a nia kha kha kan sawi tel lawk a nih chu. Chu chu inruahmanna te chu tih hlawhtlinin theih te pawn awm se in a tha a tha hle mai. Tichuanin ahh zawhna tawp lam te pawh lo ni tawh mai ta sela ah in in hi ah nichin khan chuan i sawi thuak tawh a a sei zawng kha fit za leh engzah nge tih kha ka hre chiah tawh lo va ah hemi eh a ah dung ni tawh lo a vang a vang kan tih te hei rangva in te ania san zawng te eh nisa an kan tih ang chi te hian a hrehawm viau dawn em engtiang nge inbuatsaih a vang te. A san zawng lampang te hi. Umm nia a a sai zawng hi tun dinhmunah chuan fit 92 a sai a nia. Aw. A vang hi fit 12 a zau a nia. Aw. Tin chhungkaw sawm anga kan han sem khan chhungkaw khatin fit 18 leh fit 12 anga zau kha chang thei turah kan han inngai a. Aw. Tichuan a ban san zawng hi chu thlang lampang hi fit riat a nia. Aw. Chhak lampang hi Fit kua a nia se thla min hian kan han ti ruah mai a, a nuam pawh duhthusam a nuam pawn kan inbuatsaih thei hrih lo a ni hi Berina. Awle a lawm awm a tichuanin a tawp nan helai hmun hi hmun dang zawng zawng aiin a dang thlan tur tam tak awm nge awm lo kha kan hrethiam chiah chuang lo a, eng angin nge a him lei min lakah Lei min lak bik a hei ah khuarel chhiatna lei min bik ah kang mei te lir nghing leh thil dang chhiatna te kha chu thuhran a bik takin lei min ah hian a him a him bik riau na laia kha sawi tur te awm em, sawi thei te awm em, a hmun hma bik hrim hrim a hi. Ni e, a hmun hma hi kan han dap nasa a, tichuan marawh chu hmun dang rem a rem tianga mual rem hi kan neih loh neih mai loh avang hian Transport Department ah kan han dil a nia, an ni pawn a ruahmanna te pawh an lo nei a, marawh chu an ruahmanna neih chung chung pawh ti hian eh mipui vantlangin kan mamawh si a eh kan han hmang a, marawh chu chhak lampang hi a him turah chuan kan ngai tun dinhmunah chuan helai hmun hi chu ah him a mual him lai bera kan ngaih a ni. Awle, Pu Roa, kan zawhna kha chu a hran pain kan inzawt tawh rih lovanga a tawpna thuchah han sawi leh duh te la awm em? Ni e, a lo awm khawp mai. Hei eh kan khawtlang hruaitu te, Local Council te leh yma te kan thawh ho na tha hle mai a, tiang hian Eh kan thawhna ah kan thaw ho na a tha a ni tih hi lang chiang leh zualin kan hria a, a lawmawm ka ti a hmasa in. Eh tichuan ih mipui te yma member te a bikin kan ti deuh kher ang a, ah an hah em mai a khawtlanga kan thawh ho na an ni tel lo chuan vawiin ni hi kan thleng pha lo a ni tih a lang chiang hle mai a, an ni chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a. Tin, kan bialtu mla te pawh theih tawp min rawn chhuahpui a lawmawm a, chutih rualin tun ai nasa te pawh hi kan la beisei a ni tih te pawh kan sawi lang duh a. Tichuan kan Home Minister thleng in kan han thlen a, tichuan kan harsatna te min hriatthiampui a, ruahmanna te min han siam sak a. Tin, sorkar lam atang pawh hian hemi building kan sakna hi chu sum leh pai te pawh awm turah kan ngai a, a la awm leh zel turah te pawh kan ngai a. Tun dinhmunah kan hriat theih chinah tam lo mah se a bak hi chu min la rawn ngaihtuah belh zel ang tih te pawh kan ring a, chumi ah pawh chuan lawmthu kan sawi nghal ni selangin tichuan hei sawi tur lawmthu sawi tur hi tam khawp mai a, party hrang hrang piah lamah tin veng chhung piah lamah mi tlawmngai te sum leh pai nen kut kut ah ruakin an rawn kal lova tiang hian ah sum leh pai hum neiin an rawn kal a kan lawm em em a kan ei leh in te hi a hau tak si a chumi piah lamah chuan khang min lo cover te kha kan lawm em em a ni tih kha vawinia kan sawi duh a he Zoram pum kan chhiat tawh avanga min lo en tu te min lo ngai pawimawh tu te vawini thlenga tiang dinhmun kan din theihna hi anmahni vang a ni tih hi Ih a chiang hlein kan hria a chulai chuan lawmthu kan sawi duh tak meuh meuh a tin a bikin hei Pu Vanlalpianga vawinia kan harsatna te min hriatpui a hmun ngei a min rawn kal chilh a thla te pawh uluk takin min rawn lak sak te hi kan lawm hle mai a tiang khawp a a bikin media ten min rawn thut chilh nasa hi an tam lo a ni. Hei kan veng lamah Samson zet hmar ten YouTube lamah te theih tawpin min han chhuah sak ve a, mipui te pawn kan harsatna min rawn hriat pui zel a, tiangah te pawh hian nangni YouTuber chungah te pawh hian kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi theih ni teh se a. Ngaw rawh, min lo hrethiam ula zawhna a tawpna ka ti tawh a, social media khanin kan lo hre tawh a, helai inchhiat tawh chungchangah Tlang hrang hrang atanga tanpuina lo lut, tanpuina kha a mawi lo em ka hre chiah lo a, khatiang thil pek hrang hrang lo lut kha a awm niin kan hria a, in sawi social media kan hriat tawh kha tunah hian hei hun a lo kal leh deuh hret a, kha tuna thil pek rawn lut hi tunah hianin sawi thei te awm em i a zat chiah chiah chu sawi Chu a rem chiah lo mai thei a bawr vel tal han sawi a rem. Ni e, a tir taka a relief bik a chhawm dawlna bik a kha ti mai ila khami hemi relief building kan sak hma mi lo lut tawh kha chu nuai li chho vel a nia. Mara chu vawiini thleng a lo lut zawng zawng te nen chuan nuai nga bawr vel chu kan tling ve tawh a. Mara chu kan hman ral hi a tam ang reng khawp mai a, balance chu kan ngah lutuk lo mai thei. Kan hriat pui chiah lo kan treasurer lampang te maw. Awle e Pu Roa hun tha tak mai kan ngenna tlawm tak mai te min lo ngaih pawimawh sak a, hun hlu tak mai. Khawtlang ang zawngin hun hlu tak mai min lo buatsaih sak a. In branch chungah thinlung takin lawmthu kan lo sawi a, in kal leh zelna tura inremruahna helai khawtlang thatna tur atana in rawngbawlna kawng engkimah hlawhtlinna thar duam tak lo chang chho zel turin Pathian hmengin duhsakna sang ber kan lo hlan a che u. Kan lawm lutuk e. Kan lawm e.